tuna hian siang luya kan om meka siang lu hi cheina luyan ti kha nia tuna hian amun hi pasika da nia aruna sal huna nia kan soitel du lok chu he kan hmalo ka hun pui kan mang do na kan tanara Isua Krista lo piang a hi mitin ta tur ani hi unaw tu tharau thiang hlema tanga rai ti ra nia chumi awang tak chuan tharau thiang hlema tanga chuak ani awang hian he khawvel tanga chuak hian nang le kei kan nun ruak hi min nok khat thailo ni ti hi ka soidua asan chu tharau thiang hlema tanga chuak ni lo se chu he khawvel thila hian he kan nun satisfaction kan nun lung oine kan hunge nge yang ni ma sela he khawvel la Isua Krista lo piang kha he khawvel tanga chuak ani lo wang hian he khawvel tanga chuak hian a satisfy zo lo ni ati kim zo lo ni so wang tak chuanin he khawvel lo piang la Isua Krista hi amma nen chau hian he khawvel hian nun hlimna tluan tling o mani ti kha kan serlok du cheu ni lalpan mal som cheu